Chronicles bu khatna, bung sawmpakhatna, Israel leh Juda lalah Davida a tang. Chutichuan Israel ho zawng zawng chu Hebron-a Davida hnenah an kal khawm a, Ngaite i thisen zawmpui kan ni a, tun hmaa Saula a lal lai khan Israel-te hruai chhuak leh hruai luttu i ni thin a. Tin, Lalpa i Pathianin i hnenah, Ka mi Israel-te chu i chawm anga ka mi Israel-te chungah hotu-ah i awm ang, a ti che a, an ti a. Chutichuan Israel ho upa zawng zawng chu Hebron-ah lal hnenah chuan an kal a, tin Davida'n Hebron-ah chuan Lalpa hmaah an hnenah thu a thlung a. Tin Lalpa'n Samuela hmanga a sawi ang khan Davida chu Israel-te lal atan hriak an thih ta a. Tin Davida leh Israel ho zawng zawng chu Jerusalem-ah an kal a, chu chu Jebus a ni. Tin chutah chuan chumi rama mi Jebus hote chu an awm a. Tin Jebus-a awm hote chuan Davida hnenah, Hetah hian i lo lut tawp lo vang, an ti a. Nimahsela Davida chuan Zion kulh chu a la ta reng reng a, chu chu Davida khua tih a ni ta a. Tin Davida'n tu pawh Jebus ho han bei hmasa apiang chu sipai hotu berah a awm ang, a ti a. Tichuan Zerui fapa Joaba chu a han chho hmasa a, hotu berah an siam ta a. Tin Davida chu kulah chuan a awm ta a, chuvangin Davida khawpui an ti ta a ni. Tin Milo atangin khawpui vel kulh chu a siam tha a, tin Joaban khawpui chhung a siam tha a. Tichuan Davida chu a lo ropui ta deuh deuh va, sipai hote Lalpa chu a hnenah a awm avangin Davida sipai hmingthang te Hengte hi Davida sipai hmingthang Israel zawng zawngte nena tanga Israel-te chungchang thua Lalpana sawi anga lala siam tura a ram dinpuitu huaisen tak takte chu an ni. Hengte hi sipai huaisen Davida hnena awmte an ni. Hakmon mi fapa Jasobima 30 pawl hotu 300 chungah a fei leka tum khata thattu chu Tin a dawttu chu a homi Dodova fapa Eleazara sipai huaisen pathum te zinga pakhat kha. Ani chu barley awm chukna Filistia mite indo tura an infawk khawmna hmun Pas Damim ah khan Davida hnenah a awm a, tin mipuite chu Filistia mite hnenah hmaah chuan an tlanchhe ta a. Tin anni chu chumi hmunah chuan an ding a, an lo tang tlat a, Filistia mite chu an that a, tichuan Lalpan ropui taka ngamsakin a chhandam a. Tin sipai 30 zinga huaisen pathum te chu lungpuiah Adulam pukah Davida hnenah an chhuk a, Filistia sipai ho chuan Rephaim ruamah ṭanhmun an khuar a. Chutih lai chuan Davida chu kulh bingah a awm a, tin Filistia sipai ho chu Bethlehemah an awm a. Tin Davida chuan Bethlehema tuichhunchhuah tui kulh kawngkhar kianga mi kha in tura mi pe han awm teh se la aw, a ti a. A tui a hal em em a, tin pathum te chuan Filistia sipai ho chu an tawn tlang a, kulh kawngkhar kianga mi Bethlehema tuichhunchhuah tui chu an va chawi a. Davida hnenah an rawn la a, nimahsela Davida chuan a lo in duh lova Lalpa tan a bun chhuak a, hei hi ka in loh tur zia mai chu. Heng thih huama in pe ho te thisen chu ka in dawn em ni? Thih huama in pe in an rawn la a ni si a, a ti a. Chumi chuan a in duh ta lova mi huaisen pathum te chuan chutiang chuan an ti a. Tin Joaba unau Abisai chu pathum te zinga hotu ber a ni a, mi 300 te chungah a fei a lek a, anmahni chu a thah avangin pathum te zingah chuan hming that a hlawh a. Pathum te zingah chuan pahnih te ai chuan amah chu chawimawi tlak a ni a, an hotuah an siam a, pathum hmasa te zingah erawh chuan a tel lo. Tin Kabzeel mi huai thil nasa tak titu Jehoiada fapa Benaiah chuan Moab mi Ariel fapa te pahnih chu a that a tin a zuk chhuk a. Vur tlak hun laiin khuar khurumah sakei bak nei a zuk that bawk a tin Aigupta mi mi awm khauhpui tawnga a sang a that a. Chu Aigupta mi chuan fei lianpui puan tahtu thenkawl ang hi a keng a, tin ani chuan tiang nen chuan a zuk pan a, Aigupta mi fei chu a pawh thlak sak a, ama fein a chhun hlum ta a. Jehoiada fapa Benaiah chuan chutiang chuan a ti a, sipai huaisen pathum te zinga hming that a hlawh a, ngaite u mi 30 te ai chuan chawimawi tlak a ni a, pathum hmasa te zingah erawh chuan a tel lo. Tin Davida chuan a vengtu pawl hotu a dah a. Sipaite zinga mi huaisen dangte chu hengte hi an ni. Joaba unau Asahela te, Bethlehem khua a mi Dodova fapa Elhananana te, Haror mi Samotha te, Pelon mi Heleza te, Teko mi Ikesa fapa Ira te, Anathoth mi Abiezera te, Husat mi Sibekaia te, Aho mi Elaia te, Netophat mi Maharaia te, Netophat mi Bana fapa Heleda te, Benjamina thlah Gibea khua a mi Ribaia fapa Ithaia te, Pirathan mi Benaia te. Gaas luitea mi Huraia te, Arbat mi Abiela te, Baharum mi Asmavetha te, Saalbon mi Eliaba te, Gizon mi Hesema fapa te, Harar mi Segia fapa Jonathana te, Harar mi Sakara fapa Ahiama te, Ura fapa Elifala te, Mekerat mi Hefera te, Pelan mi Ahija te, Karmel mi Hesroa te, Ezbaia fapa Naaraia te, Nathana unaupa Joela te, Hagria fapa Mibhara te, Amon mi Zeleka te, Zeruia fapa Joaba ral thuam kengtu Beeroth mi Naharaia te, Itra mi Ira te, Itra mi Gereba te, Hit mi Uria te, Ahlaia fapa Zabada te, Reuben mi Siza fapa Adina, Reuben mite zinga hotu a hnena mi 30 te nen. Maaka fapa Hanana te, Mitna mi Josafata te, Asterat mi Uzia te, Aror mi Hothama fapa Sama leh Jaiela te, Simria fapa Jediaela te, a unaupa Tis mi Joha te, Mahath mi Eliela te, Elnaama fapa te, Jeribaia leh Josavia te, Moab mi Itma te, Mezoba mi Eliela te, Obeda te, Jaasiela te pawh. Chronicles bu khatna bung sawmpahnihna Benjamin hnam atanga Davida zuitu hmasa te. Tichuan Kisa fapa Saula avanga Davida chu Ziklaka a inkhung tlat laia a hnena lo kal te chu heng te hi an ni. Anni chu indona a amah puitu mi huaisen te zinga mi an ni. Thalngul keng mi dinglam leh veilama viravawma lung vawm leh thalngula thal kah thiam an ni a, Benjamin mi Saula chi te an ni. A puipa ber chu Ahiezer a ni a, tin Gibit mi Sema'a fapa Joasa, tin Asmavetha fapa Jeziela leh Peletha te, Beraka te, Anathoth mi Jehua te, 30 zinga mi huaisen 30 hotu Gibeon mi Ismaia te, Jeremia te, Jahaziela te, Johanana te, Gederat mi Jozabada te, Eluza te, Jerimotha te, Bilia te, Semaria te, Harup mi Sefatia te, Kora mi Elkana te, Isia te, Azarela te, Joezera te, Jasobima te, Gedor mi Jerohama fapa Joela leh Zebadia te an ni. Gad hnam atanga Davida zuitute. Tin, Gad mite zinga mi mi chak huaisen, indo thiam, phaw leh fei hman thiam thenkhat chu thlalera kulh Davida hnenah khan an pakai a. An hmel te chu sakei bak nei hmel ang a ni a, tlanga sakhila anga zuan zang an ni. A pakhatna chu Ezera a ni a, a dawttu chu Obadia, a dawt lehtu chu Eliaba, a dawt lehtu chu Mismana, a dawt lehtu chu Jeremia, a dawt lehtu chu Ataia, a dawt lehtu chu Eliela, a dawt lehtu chu Johanana, a dawt lehtu chu Elzabada, a dawt lehtu chu Jeremia, a dawt lehtu chu Makbanaia, chung Gad mite chu sipai hotute an ni. An zinga chak lo ber pawh chu Zahen a ni a, a chak ber chu 10,000 hen a ni. Chung ho chu an ni, thla khatnaah Jordan lui a kuang zawng zawng a lian laia va kal kaia ruam a cheng ho zawng zawng chhak lam leh thlang lama tlan chhiat tir tute kha Benjamin leh Juda ho atanga zuitute. Tin, Benjamin ho leh Juda ho zinga mi thenkhat chu kulhah Davida hnenah an kal a, tichuan Davida chu anmahni hmuak turin a kal a, Tha lam thu a mi pui tura ka hnena lo kal in nih chuan ka thinlungin a zawm tlat ang cheu a. Amaherawh chu ka kutin pawi a khawih lo tih hre reng chung si a, ka hmelma te mi man tir tuma lo kal in nih chuan kan pi leh pu te Pathian chuan chhinchhiahin zilhau cheu rawh se a va ti a. Chutichuan 30 chunga hotu Amasaia chungah chuan thlarau a lo thleng a, David, i mite kan ni e, Josaia fapa i lam atang kan ni e. I chungah thlamuanna awm rawh se, nangmah puitute chungah pawh thlamuanna awm rawh se, i Pathian chuan a tanpui thin si che a, a ti a. Tichuan Davida chuan anmahni chu a la a, sipai pawl hotuah te a siam ta a. Manase ho atanga zuitute. Tin, Filistia hoten Saula do tura an thawh lai khan Davida pawh a tel ve a, Manase ho zinga thenkhat pawh Davida lamah an pakai a, amaherawh chu Filistia hotute a puite chuang lo. A pu Saula lamah a pakai anga kan lu kan hloh dah ange tiin an inrawn a, an hnar kir leh ta a ni. Tin, Ziklag khua a thlen chu Manase ho zinga sipai sang hotu Adna te, Jozabada te, Jediaela te, Mikaela te, Jozabada te, Elihua te, Zilethai te chu a lamah an pakai a. Davidan rawl ral pawl ho a bei chu an beihpui ve a, an vai chuan michak huaisen sipai hotu an ni a. Nitin Davida lama tang turin an kal an kal a, Pathian sipai ho ang maia sipai pawl ropui tak an lo ni ta a. Davida sipai zat. Lalpa thu anga Saula ram Davida luah tir tura Hebron khua a Davida hnena indona ral thuama inthuam kal zat chu hetiang a ni. Juda thlah indona ral thuama inthuam, phaw leh fei keng mi chu sangruk leh zariat an ni a, Simeona thlah indona a mi chak huaisen chu sangsarih leh za, Levia thlah sangli leh zaruk, Jehoiada chu Arona thlah hruaitu a ni a, a hnenah sangthum leh zasarih an tel ve a. Zadoka, tlangval chak huaisen, a chhungkaw zinga mi sipai hotu 22 nen Benjamina thlahte zinga mi Saula chite sangthum, tun hma chuan a tam zawk te chu Saula ho lama tang an ni thin a, Ephraima thlahte zinga mi mi chak huaisen, an chhungkaw zinga mi hmingthang 28. Manase hnam zat ve te zinga mi Davida lala siam tura thlan chhuah lo kal te, 10,008 Isakar thlah te zinga mi chung lai hun thil chinchang hre mi, Israel tena an thil tih tur tul hre mi hotu deuh deuh 200 an unaute zawng zawng chu an thuhnuaia awm an ni a. Zebulun ho zinga mi ral bei tlak thiau indona hmanraw tinreng nena tan khawh thiam Davida tan rilru nghet tak pu mi 50 an ni a. Naphtali ho zinga mi sipai hotu 1000 leh fei keng mi 37,000 nen, Dan ho zinga mi ral thuama inthuam sa 28,600, Aser ho zinga mi ral bei tlak thiau tan khawh thiam 4,000. Jordan rala Reuben ho zinga mite, Gad ho zinga mite, Manasseh hnam zat ve te zinga mite indona hmanrua tinreng ten a thawk 1,002. Chung zawng zawng chu indo mi, tangkhawh thiam mi an ni a, Davida chu Israel ho zawng zawng chunga lal a siam turin rilru hmun khat puin Hebron-ah an kal a. Tin, Israel dang zawng zawng te pawhin Davida chu lal a siam turin rilru hmun khat an pu theuh va. Tin, Davida hnenah chu ni thum ei leh barin an awm a, an unauten an buatsaih sak vek a ni. Chu chang pawh ni lovin an leichin unau Isakar ram atang te, Zebulun ram atang te, Naphtali ram atang te lamin sabengtung te, sanghawngsei te, sakawr te, sabuang pa tein ei tur lam, chhang te, theipui hlawm te, grape rah phoro bawr te, wine te, hriak te an phurh tir a. Bawng pa te, beram te tam tak an rawn keng bawk a, Israel ram chu lawmna in a khat a. Chronicles bu khatna bung sawmpathumna Kiriath Jearim khua atangin thuthlung bawm an sawn. Tin, Davida chuan hotu zawng zawng sang hotute leh za hotute chu a rawn hlawm a. Tin, Davida'n Israel pungkhawm ho zawng zawng hnenah chuan, Tha in tih zawng a ni a, Lalpa kan Pathian rem tih zawng a nih bawk chuan Israel ram zawng zawng kan unau la awmte chu dai vel nei khua a awmpui thiamte leh Levi hote nen kan hnena rawn inkhawm ve tur hian i sawm vel ang u hmiang. Tin, kan Pathian bawm hi i la leh teh ang u. Sawl a la lai khan kan ngaihven hauh lo mai a, a ti a. Tichuan, pungkhawm ho zawng zawng chuan chutianga tih chu an duh a, mi zawng zawng ngaia thil dik a ni reng a. Chutichuan Davida'n Aigupta lui Sihor atanga Hamath khaw luhna thlenga Israel mi zawng zawngte chu Kiriath Jearim khuaa Pathian bawm chu la turin a khawm vek a. Chutichuan Davida leh Israel mi zawng zawng chu Judai rama Baala khua Kiriath Jearim an tihah chuan Cherub ho chunga thu Lalpa hming chuanna thuthlung bawm chu la turin an han chho va. Tin, Pathian bawm chu Aminadaba in ata tawlai lir tharin an kalpui a, Uza leh Ahiovan tawlai lir chu an khalh a. Tin, Davida leh Israel mi zawng zawngte chuan hla sain tingtang te, perhkhuang te, khuang te te, darben thek te, tawtawrawt te nen Pathian hmaah an lam bung bung a. Tin, Kidona hruih an han thlen chuan Uza chuan bawm chu chelh tumin a han ban a, bawngte chu an pai an pai avangin. Tin, Lalpa thin chu Uza chungah a thawk ta thut mai a, bawm a chelh avang chuan a tihlum ta a, chutah chuan Pathian hmaah a thi ta a. Tin, Lalpa'n Uza chunga kut a thlak avangin Davida chu a thin ur a, chumi hmun chu Perez Uza a vuah a, tun thleng hian a la ni ta reng a. Tin, Davida chuan chumi ni chuan Pathian chu a hlau va, Engtin nge Pathian bawm chu ka hawn theih tak ang? a ti a. Chutichuan Davida chuan bawm chu Davida khuaah ama hnenah chuan a suan ta lo va, Git mi Obed-Edoma inah a dah ta zawk a. Tin, Pathian bawm chu Git mi Obed-Edoma inah a chhungte hnenah chuan thla thum a awm a. Tichuan, Obed-Edoma chhungte leh a neih zawng zawng chu Lalpan mal a sawm a. Chronicles bu khatna bung sawmpalina Jerusalema Davida thil tih. Tin, Tura lal Hiraman Davida hnenah mi a tir a, sidar thingte a thawn a, lungchhertute themthiamte a insa turin a tir bawk a. Tin, Davida chuan Lalpan Israel mite chunga Lalah amah chu a ti nghetin a mi Israelte avangin a ram chu a chawimawi a ni tih a hre ta a. Tin, Davida chuan Jerusalem-ah nupui te a neih belh chhah leh a, fanu leh fapa te a nei leh a. Jerusalem-a a fa neih te chu heng te hi an ni, Samua te, Sobaba te, Nathana te, Solomona te, Ibara te, Elisua te, Elpeleta te, Noga te, Nefega te, Jafia te, Elisama te, Beliada te, Elifeleta te. Filistia mi an hneh. Tin, Filistia miten Davida chu Israel mi zawng zawng te lal atan hriak an thih tih an hriatin, Filistia mi zawng zawng chu Davida zawng turin an chho ta a. Tin, Davida chuan a lo hria a, anmahni bei turin a kal ta a. Tin, Filistia mite chu Rephaim ruamah an inzar a, tin, Davida chuan, Filistia mite bei turin ka han chho dawn em? Ka kutah hian anni ho chu i pe dawn em? tiin Lalpa a rawn a. Tin, Lalpa chuan Davida hnenah, Han chho rawh, anni ho chu i kutah ka pe dawn a ni, a ti a. Tichuan, Baal Perazimah a han an chho va, chutah chuan Davida'n anni ho chu a hneh a. Lalpa'n ka hmelma te chu ka kut hmangin tuikhuah sa ang maiin min tihdarh sak ta, a ti a. Chutichuan chumi hmun hmingah chuan Baal Perazim an vuah a, tin chutah chuan an milem te an kalsan a, Davida'n thu a pe a, an hal ta a. Tin Filistia hote chu ruamah an inzar leh a, tin Davida'n Pathian a rawn leh a, tin Pathianin a hnenah, Um lovin kal um lovin kian san la, thing thei hmu kung zawn lamah han bei zawk rawh. Tin heti hi a ni anga thing thei hmu lera kal thawm ang ri thup Thup i hriat chuan che rawh, Filistia sipai te bei turin i hmaah Pathian a chhuak ta tihna a ni ang, a ti a. Tin, Pathianin thu a pek angin Davida chuan a ti a, Filistia sipai te chu Gibeon atanga Gezer thlengin an bei a. Tichuan, ram tinah Davida hming chu a lo thang ta a, Lalpan hnam tin amah a ṭihtir ta a ni. Chronicles bu khatna bung sawmpangana thuthlung bawm sawn an inpuahchah. Tin, Davida chuan Davida khawpuiah chuan in te a sa a, tin Pathian bawm awmna hmun a buatsaih a, puan in a zar sak a. Tichuan, Davida'n Pathian bawm hi Levi hote chauh lo chuan tu man an zawn tur a ni lo ve, Pathian bawm hi kumkhua a zawntu leh a rawngbawltu atana Lalpa thlan an ni e, a ti a. Tin, Davida'n Lalpa bawm a dahna tur hmun a buatsaihna a zawn chho turin Jerusalem-ah Israel ho zawng zawng chu a khawm a. Tin, Davida'n Arona fate leh Levi ho a khawm a, Kohatha thlahte zinga mi puipa ber Uriela a unaute nen 120, Meraria thlahte zinga mi puipa ber Asaia a unaute nen 220, Gersoma thlahte zinga mi puipa ber Joela a unaute nen 130, Elizafana thlahte zinga mi puipa ber Semaia, a unaute nen 200, Hebrona thlahte zinga mi puipa ber Eliela, a unaute nen 80, Uziela thlahte zinga mi puipa ber Aminadaba, a unaute nen 112. Tin, Davida'n puithiam Zedoka leh Abiathara leh Levi ho Uriela te, Asai te, Joela te, Semaia te, Eliela te, Aminadaba te a ko va, an hnenah, Nangni hi Levi ho puipa ber te in ni a, Israel te Pathian, Lalpa bawm chu a hmun ka buat se in zawn chhoh theih nan nangni hi in unau te nen in ti thianghlim rawh u. A tirah pawh khan nangnin in zawn loh avangin Lalpa kan Pathian chu kan chungah a tuan a nih kha thupek angin kan lo ti si lova a ti a. Chutih chuan Israel te Pathian Lalpa bawm chu zawn chho tur chuan puithiam te leh Levi ho te chu an inti thianghlim a, tin Lalpa thupek Mosian a sawi ang khan Levia thlah te chuan bawm chu a zawn fung chuan an zawn ta a. Tin Davidan Levi ho puipa te chu an unau te zinga mi hla sami te, thil tum rik mi perh khuang te tingtang te darben thek te nen ring tak leh hlim taka hla sa turin a ruat tir a. Chutichuan Levi ho chuan Joela fapa Hemana te, a unaute zinga mi Berekia fapa Asafa te, an unau Meraria fapa te zinga mi Kusaia fapa Ethana te an ruat a. Tin, an unaute zinga mi Zekaria te, Bena te, Jaaziela te, Semiramotha te, Jehiela te, Unia te, Eliaba te, Benaia te, Maaseia te, Matithia te, Elifelehua te, Mikneia te, kawngkhar vengtu Obed-Edoma leh Jeiela te nen an ruat bawk a. Chutichuan hla satu ho Hemana te, Asafa te, Ethana te chu dar ben thek ring taka beng tura ruat an ni a. Tin, Zekaria te, Aziela te, Semiramotha te, Jehiela te, Unia te, Eliaba te, Maaseia te, Benaia te chu perkhuang te nena Alamot sa tura ruat an ni a. Tin, Matithia te, Elifelehua te, Mikneia te, Obed-Edoma te, Jeiela te, Azazia te chu ringtang te nena Seminit sa a hma hruai tura ruat an ni. Tin, Levi ho puipa Kenania chu hla sa hotu a ni a, a thiam avangin hla hruaitu ber a ni. Tin, Berekia leh Elkana chu bawm veng veng veltu an ni. Tin, puithiam ho Sebania te, Josafata te, Nethanela te, Amasaia te, Zekaria te, Benaia te, Eliezera ten Pathian bawm hmaah chuan tawtawrawt an tum a. Tin, Obed-Edoma leh Jehia chu bawm veng veltu an ni bawk a, Jerusalem-ah thuthlung bawm an la. Chutichuan Davida leh Israel upa ho leh sipai sang hotute chu Obed-Edoma ina mi Lalpa thuthlunna bawm chu zuk la chho turin hlim takin an kal ta a. Tin, heti hi a ni a, Lalpa thuthlunna bawm zawntu Levi hote chu Pathianin a tanpuia sebawngpa pasarih leh berampa pasarihin an inthawi a. Tin, Davida leh bawm zawntu Levi ho zawng zawng leh hla satute leh hla sa hotu Kenania te chu puanzai sinin an inthuam a. Davida chu Davida chuan puanzai sin puithiam kawr a ha bawk a. Chutichuan Israel mi zawng zawng chuan au dur dur chung leh tawtawrawt bi nei leh tawtawrawt ham ruai ruai leh dar ben thek te perhkhuang te tingtang te nena ri bung bungin Lalpa thuthlunna bawm chu an la chho ta a. Tin, heti hi a ni a, Lalpa thuthlunna bawm Davida khuaa a luh lai chuan Saula fanu Mikali chuan tukverh atangin a lo thlir a, Lal Davida lama zuang chu a hmu a, a hmusit rilru ta a.